MPCC spokesperson in press conference a rawn nei dawn a, kan hre rauh a, mahni introduction nei pawh ngai lo a, biak zam a, kan hruai tur lawk a nia, a piah chiah hian Pu TT Zothansanga kan PSC member kan hotu lawk a ni pawh min rawn telpui thei a, tin ka bula mi hi Pu Bena a nia, Pu Benjamin Thansanga a ni pawh kan PSC member tho kan hruai tur lawk a nia, tun hnai lawka. Kan Chief Minister ina thil fel hlel a sawi ah te thil dik chiah lo a sawi te vawiinah hianin Pu Biakzama hian a rawn sawi fiah a, a rawn chhang dawn a ni deuh ber a, tunah amah kan sawm mai ang a, nakinah zawhna hun pawh ka awm tur a ngai la. Tin, hemi a lehkha hi an rawn keng mek a, an rawn sem bawk ang a, tin WhatsApp ah khanin kan inpe bawk dawn nia, Pu Biza lo sawm ang. Le, a lawmawm e. Nia, tuna kan sawi tawh ang khan, kan hriat ang khan, ninga, tun thla ninga khan kan Chief Minister zawm tak kha Saipuma Hmar Student Association te khawmpuiah zuk hmanpuiin thusawi na nei a. Kha thusawiah khan sorkar hmasa tawh te thil lo tih leh lo chet dan chungchangah khan thil fel hlel ti mai ang, thil dik tawk lo sawi a nei nual mai a. Kha kha a tul lo a, eng nge ni, midangte ah ngaihdan dik lo siam thei thil nia kan hriat avangin a thusawi thenkhat kha tlem a han sawi fiah sak ve kan han tum dawn a ni. A hmasa berah chuan Sangkhat zakua sawmkua pakhat kua hnih kum vel laia Saipum ho Saiphaia hmanlai rambuai lai anga khawkhawm anga khawm lui an tum tih a sawi kha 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 thubelh chian dawl lo a ni a. Umm, khatih lai khan sorkar chuan rawtna chu a siam a ni. Mahse khang a rawtna ah khan a duh te tan pemkhawm kha pemkhawm theihna hun a siam a, tah chuan pawisa leh rangva te pawh, rangva pawh kha bandel li lai niin ka hria. Ka hriat sual loh chuan pawisa pawh cheng sanga lai a ni maithei. Khang hun lai chuan tam tham viau, thingtlang khua tan chuan khang te kha a duh chu pek an ni anga an pemkhawm thei ang tih a ni a. A ni lo zawnga tihluihna ang zawnga inkhawm tumna a awm reng reng lo a ni. Tin, hemi rawtna vang hian sakawr dai, saipum saiphai mai ni loin sakawr dai lamah te pawh khan khatiang tanpuina dawngin mahni duh thu renga pem lut khan awm nualin hriat a ni bawk a ni. Tin, a dawt lehah chuan HPC area chhunga curfew puan a nih avangin, A tlawh dawnin khang hun laia a tlawh dawn khan Lieutenant Governor hnenah curfew relax tura turin ka dil a, a ti a. A nihna takah chuan HPC area kan curfew thin lai pawh khan chhunah curfew a awm ngai lo. Zanah pawh hmun tam takah chuan zan inkhawm an thulh lo a ni. Kha ka hre tlang ila. Tin, a hrim hrimah khang hun lai khan sangkhat zakua sawmkua pakhat kua hnih Kua thum tih vel a inchho tawh a. Mizoram kha sangkhat zakua sawmriat pasarih state kan nia, state kan hnih hnu hian Lieutenant Governor kan nei tawh lo tih kha chu kan hre tlangin ka ring. Tichuan a hnuah mla inthlanna ah a ni a ding a, khatah khan vona lehkha leh i lo awmin amah vote lo tura mite vona leh Lehkha semna awm ni ang khan a rawn sawi ta a, hemi tum hian mnf ah mi a din kha a ni hi. Mahse kha thil kha ka tih laia kan naute khan an han chhui chiang a, a nihna takah chuan he lehkha invona leh khatiang lehkha semtute kha mnf block Sakawrdai leh Vervek lam te an ni a, an block president pawh hi khatih hun lai khan Kohhran upa a ni. Kan naute pawh khan an sawi thin a, Kohhran upa tih atan chuan tiang chu a va tha lo ve mawle, a va mawi lo ve mawle tih te pawh kha an innei a ni. Heng thil zawng zawng finfiahna hi an la ti chhe lo a nih chuan SP, CID, SB kan tih, CID Special Branch te sawn an la tih chhiah loh chuan file ah an la kawlin ka ring. Tin, kan CM in a hriat sual em em leh chu HPCD, HPC hrim hrim leh a hnuah HPCD pawh khan zalenna an sual lo. Zalenna sual ang khan a rawn sawi mai a. Anni chuan Autonomous District Council an demand a ni zawk tih kha min lo hriat nawn sak ula ka duh a ni. Tichuan, buaina intan sangkhat zakua sawmriat pariat riat kua chho hnuah nia tikhan silai leka buaina a lo thleng ta a. Khatih lai hun khan sangkhat zakua sawmkua paliah. HPC leh Mizoram sorkar ten inremna an rawn siam ta a ni. Mahse kha inremna kha a bil a tho lo laklawh a, a lehlam lehlam khan a enge ni an owner lem lo. HPC lam te pawh khan silai 303 rifle leh ulh bun silai pangai kha chu sawm bawr vel bak an rawn tung lo a, a bak kha chu PHE tui pipe a siam chawp silai siam chawp zatel kha an rawn za chuang zet khan rawn dah lut a nih kha. Kha vang khan sorkar pawh khan Mizoram sorkar pawh kha a intiamna tipuitling tur zawng khan a phur ta lutuk bik lo a ni. Hun a lo kal zel a, e sangkhat zakua sawmkua parukah khami lungawi lo lungawi lohna irh chhuah khan HPCD hi a rawn piang ta a nih kha. HPCD a rawn piang a, buaina neuh neuh kan nei a, demand area chhungah mipuiten harsatna ralti raltinna leh harsatna an tawk a, thlaphang reng rengin an awm ta a. Tichuan kum 2013 khan inbiakna neih leh rawtna a rawn awm a, tah chuan sorkar lam khan a ni tak alawm tiin inbiakna hun an siam a, mahse hetih lai hian HPCD lam khan Autonomous District Council lo chu an la ti deuh tlat mai a, tah chuan kan hriat tur chu khang hun lai khan Mizorama NGO zawng zawng Political party te pawh kha an ni tho ang. Khang te khan Mizorama hnam bil hminga Autonomous District Council siam tawh loh kha an duh thu kha an sawi a ni. Chuvang chuanin eng nge ni, inbiakna kha a kal hlei thei ta lo a, an ADC a khati an tih tlat chuan. Chuan thil pakhat kan hriat mai mai tur bawk chu Sixth Schedule hnuaia Autonomous District Council hi state sorkar tena kan siam leh kan pek thei a ni lo tih kha a ni a. Kum 1972 a UT atanga UT kan han nih khan Mizoram pumpui pawh hi Sixth Schedule Schedule area kan nihna atang khanin paih chhuah kan ni a. Kha kan la hre tlang vekin ka hria. Sawmi chhim lama kan ADC pathum te tih loh sa chu. Mahse tunah hian nangni pawn min hriatpui ula ka duh a, in hre tho ang a, Mizoram mipui pawh hian lo hre nawn leh se ka duh chu. Nikum MP inthlanah khan Indian National Congress Party minority te Dawma kuangkuah a hmangaih thintu kha chuan Tribal te a hlawman awmkhawmna ang chi hmun reng reng hi chu Sixth Schedule ah kan dah leh ang tih kha manifesto ah kan dah nih kha. Tichuan a tawi zawngin sawi ta zel ila, khatia inbiakna an tawlh leh takah khan Khilaiah demand area chhungah mipui kha an mang ang leh ta tak zet a, tah chuan Central yma leh khi lama Branch yma te rawn zual kovin sorkar hnenah inbiakna neih leh ni rawh se, heti ringawt mai zawng an rawn ti ta a. Tah chuan sorkar pawh khan a nia lawm, Autonomous District Council te an demand tlat a nih loh chuan kan inbe leh ang chu an ti ta a. Tichuan, anni HPCD lam pawh khan Mizoram mipui zawng zawng leh ngo te leh political party te duh dan rawn pawisa ve leh rawn hrethiamin Autonomous District Council an demand tlatna kha an rawn paih thei ta a. Tichuan, inbiakna kha kan chhunzawm leh ta a. A tawi zawngin sawi zel ila, April ni hnih 2018 ah inremna thuthlung kan lo ziak thei ta nih kha. Tichuan chu inremna thuthlung ang chuan Sinlung Hills Council a lo piang ta a. He Sinlung Hills Council a pian hian kan inremna kan ziah hma khan a Act leh Rules zawng zawng hi kan peih hman vek a, chu nen chuanin Remna kha kan sign a ni. Chutih laiin kan CM zahawm tak khan Sinlung Hills Council kha a rules ringawt nena awm a, a lawmawm loh heng hi engtihna mah a ni lo tiang khan a lo sawi a. Engatinge engtik lai khan nge Sinlung Hills Council hi rules nen ringawt a siam a lo nih tih kha keini chuan kan hriatpui lo a ni. Tin a awm ka hre lo bawk. HPCD te nena kan inbiak chhungah hian kan Chief Minister zahawm takin kan nawrpui nasa a, a party ang pawn kan inrawlh a, mimal ang pawn kan nawrpui nasa ti zawng khan a sawi a. Mahse kan inbiak chhung zawng khan a hmingin Mizoram team leader ka ni a, aw a tir a bul te atangin team leader ka ni a. Khatih chhung zawng khan kan Chief Minister hi a rawn, tuna kan Chief Minister hi a rawn inrawlh ngai lo a, a rawn inrawlh kan phal bawk lo anga tum pawh ni se. Tin, a pawl te nena, party te nena an rawn nawrpuina awm pawh hi ka hre ngawk reng reng a ni. Khatih lai khan thil pakhat erawh chu vawi khat kan inbiak vawi hnihna nge vawi thumna velah khan HPCD lama an palai te khan an spokesperson turin Pu Lalmuanpuia Punte hi lo tel ve se kan ti a, an ti an rawn ngen a, chu chu kan lo pawmsak a ni. Tichuan thil pakhat mi rawn bar a khaih leh deuh mai tu a awm a, khatia Saipum khua kan Chief Minister in a thu a sawiah khan HBCD te nen inremna kan ziak leh dawn tiang zawng kha a rawn sawi ta mai a. Enge awmzia niang aw ka tia kan naute pawh kan zawt kual leh a, chuta ka thil hriat chhuah tak a chu heta HPCD tia a chhal te hi Lalhmingthanga Sinate leh a hote khami kan inbiak thin lai pawh khan HPCD main group nena engemaw vanga inrem lova tla hrang an ni a, khumi Hmarkhawlian velah khuan an tal ber a, Mizoram chhungah ni lovin Serlui leh Tuirial dung vela vai hovin mau an rawn tawlh ah te hian chhiah lo khawnin kha khan eizawn nan ni. Khang hun lai khan a hote nen khan mi sawm bawr vel chu ni veng a, silai kha hming chuan pahnih pathum chu an nei ve tih kan hria kan CID te atangin. Tichuan khatiang ho kha engatinge tuna remna ziahpui leh a ngaih tak mai tih kha Eng nge ni? A mak ka ti hle a. Kan inbiakna a kan inremna kan hnaih tawh dawn lam khan hemi Hmingtea kan ti thin a kha tih lai chuan Hmingtea te pawl te pawh i zuk hrilh rawh u. Helai hian rawn tel ve rawh se. Autonomous District Council demand thei an ni tawh bik lo a, nawlpuiin tih hian kan inberem tawh a, tah hian rawn tel ve mai se a tha ang tiin ka zuk hrilh tir a kan CID lam te leh keimahni HPCD palai te pawh. Mahse amah rawn kal lovin a naute a rawn tir ve a, tah chuan kan han ti ti ho a, mahse a in la rote kawl a se pa ve tlat a chhan chu khami HPCD main group kan tih remna kan ziahpui tak te nen khan an hotu nen hotu te nen inghirngho nan lo neih thin vang a nia. Tichuan an rawn tel duh ta lo a ni. Mahse khatah pawh khan ka ti a. Mizoram chhunga buaina siam zawng leh mipui thlabar zawnga in rawn che a nih kan hriat vaih chuan kan dim dawn miah lo che tih hre rawh u tiin thu ka chah thla a ni. Chutih lai mek chuan khatih laia HPCD a kan hotute pawn a khatianga Mizoram chhung min rawn khawih buai zawnga an chet dawn chuan keimahnin kan lo zilh hau mai ang pawn ti ve ang a ni. Kha kha kan dinhmun a ni ta a ni. A nih leh tunah hian Mizoram sorkar hian agreement emaw peace accord an tih ang kha lo sign pui leh tum dawn ta se, he mite hian enge an demand? Mizoram chhungah an demand avang khan buaina te an rawn siam em? Mipuite tan hnawksak siamin an rawn ti thlabar em? Chutiang a lo awm ni ta se sorkar hian eng angin nge an lakah action a lak? Enge hmalakna a neih? Chutiang ni si lo hetia kan sorkar leh kan CM berin an lo chawtak khuk pui chiam mai hi thil tih chi a ni em? A fuh ber ang em? Lo inbia pawh ni se Sinlung Hills Council piah lamah khan enge pek belh tur an nei a mi? A duh leh a hmanna zawng hnen te nena Peace Accord tia sign pui a biak reng mai hi thil tih chi a ni dawn a mi? Sorkar pui ve lem tan chuan kan ti a ni. Tunah Lalhmingthanga Sinate leh a hote ui hum lek an ni a, mahse tunain sorkarin hetianga eng nge ni a eng lova thutak khuka a khukpuia a tih chiam chiam chuan lo ngai reng rawh u, an inlak chhuah dawnah chuan an rawn pung hluai mai ang khami beisei kha chu chu a chiang reng a ni. Tun thleng pawh hian ka la ti thin. Anni hian Mizoram chhungah buaina an rawn siam ngai lo kan hriat theih chin a, tun hnuah eng nge an tih chu ka hre lo. Eng emaw thil nasa rawn ti ni se kan hria ang ti rawh u, chanchin bumi vek in ni. In hre ve tur pawh a ni. Mahse ka la ti fo thin, khatiang khan buaina an rawn siam ngam a nih chuan Mizoram Police a kan naute hi kan ring tawk a. Tin anni hian anmahni hi an hre chiang lutuk. A tul hunah chuan duh duh hunah kan kam khat thei. Hlauhna chhan tur kan nei lo. Chuvang chuan kan CM zahawm tak pawh hian kan police te hi ring ngamin lo thamuanpui ve tawh teh se tih hi kan ngen na a ni. Tichuan tunhma hun harsa leh hun harsa kan lo pal tlang tawh te kha kan theihnghilh tur a ni lo, inzir nan kan hmang tur erawh chu a ni. Mahse thumu hnu kai tho zawng leh Mizote inkar rilru intihna sak theihna zawnga belh chial nawl lem lo thusawi hi chu kan sim tlan hi a tha tak zetin ka hre tawh a ni. Zawhna te awm chuan. Khami chungchang kha chu a hranpa a la ngaihtuah mek a ni. Aw thil pakhat ka la sawi hmaih mai mai chu kan Chief Minister khanin khulai Saipum leh Saiphai velah te khan Mizoram Police te khan an duh hun hun an duang anga vai buai lai ang maia an bawk ui leh ar te kahsaka ei angin a puh a. Kha kha ka ring lo khawp mai. A chhan chu khatih lai khan HPC area kha wing thumah then a ni a. A wing kha Saiphaiah ka thianpa Pu Neih Chungnunga commander in a awm a. Ka thianpa Biakthanga kha khitah B wing ah Zohmunah wing commander in a awm a. Kei kha D wing ah Mar Khawlianah khitah khawchhak lamah Wing Commander in ka awm bawk a, khatiang ang chi khan kan naute hi khawi hmunah mah khan an chet kan hre ngai lo. Kan tih berah pawh pawisa kan pe, eng emaw kan lei sak thin. Kan duh a, ui kan duh emaw, ar kan duh emaw, vawk kan duh emaw pawh kan lei sak a, kan ei ve mai.